dam pui ngo huai bung som ni le pariat na ziak tu arama khol hring aram te a zan riat te ani kham chuan lai lung kholal do sang ho chuan an thu bial lai maya lal chuan amwal kil tele apasal tha te chu ko khomin an kho chan tura thok chuak dam pui mi sang te chu lom na no pui dom pui tum ru hle ani mwal kil tele pasal tha ten lalin an thlen lai chuan lal do sang lom pheng chuan mitui paral kwang chung chuan a khua thil thleng chu abula tang chuan han soi tap dapa ni an mulo na arei to ema wang chuan ami cheng te mela chuan tinung le sensor sor mutur a omlo an khoram chung chu an thlo ma chenin chhum chuan a reng maya an thlai te reng chu thlasik laia vur bor wang mai hian aro rep maya ma se mishingin an tlo khat deuh chuan chhum chu kiangin lo tho chung ti lo chu an thlo ma chu an tlo ngai lo thu te han soi chuan sat lina chuan lai lung khomi le sate chu a khong ai zual hle mai chuta changkhel khol chuan sat lina chuan eng poni se in khoram chung hi kan fang chuak vekanga puk kan mu piang kan no ping mak turani chuti po zia hal lo chuan in kho then rang zong kan fang chuak lenga chuta meu chuan lo chamin kan ho to bik lawang a han ti chuan mual kil tele lai lung kho pasal tha te chuan chuti taka an khuwa chan chu tuma thanem ngai em tu te mel an han mu chuan an lung ngam lam te po a che hial mai tu tran puina ma an be sengam to lo laya an ma ni thuwa in pengam mi sang rol te mela chuan an thamon le ani ti riat tak chuan an mel ngui tak chu a eng sot hian a riat nge ani sat lian chuan in khoram chin min ko mu tur ram chin thadawin min zi ula abak chu ke manin kan ti vek thei to ang a han ti chuan pasal tha chal khuma chuan nilove kan tan khule chen in ron thok chuaka a khonei tu zok kan yangin nun thapin in ron thok ang chin kan nun po kan tha veang ram chin chu pasal tharwal kan omalom thenom rang thlengin kan paldar vek mai turnia a han ti chuan laldo ranga po chuan lungoi ti hriat tak chuan lu alo bu veng ngata satlina bok chuan chuti ani taxi a chuan in thuam te endika thuam that ngai te thuam that na hun in mamo dona naktuk chu all in du chuan kan all phot mai aniang chu ti in thu chu han ti top maya ma se chal khuma chuan kan ral thuam te hi ni tin kan tuai hnu mania endik shan angai to lawang poi in ti shan lawa in chaw viau ani shan lo chuan naktuk hian thok chok hal mai la apoi viau em donem ni ti in kan rot ve hlawng e alo ti thuaya satlina chuan nui sak pa chuan pasal tha I thu chuan min tilom hle mai keini lam chu min ngai to du reng su konglaka kan chaw nem tok to viau alom le chuangal indu pha chuan kan chuah ma le kan chingpel ma don ani maya irot na kha ka pom thlape alo ti thuaya mingte in hril liamin an han chi baile nu hno ti chuan zante alo reita ka wang chuan tlema kum upadeu chin chu lalina chuan riakin ralina te pathum chu zol buk lama chuan an liam zui ve ta a khol tha an ni meu wang chuan tuman bon tum lovin thataka lo chonin pon te chu an lo pe zung sunga jing khwa lo war chuan man mo takin lalin chu an pan le ta a satina chuan anaw te ho chu ko khomin zanlam thom an thria dan te chu asoi bor pora ralina chuan makti mel tak chuan ilo shevemo alo ti thoya thangpui le ngur dola po chuan an thriat ve tho thu an soita a satlina chuan pasal tha te kha ko khoman ngai ni ati rol chuan thangpui chu tlan chuak vuta zolbok lam chu panin zanlama lal ina ombe pasal tha lalo pang tak chu vapo chotin ava bek por sar sara ti chuan thom dim tak chuan zolbok chu a chhuat san le ta a khomhor fema in pakhata chuan in mukhomin zanlama an thom thriat chu fin fiam sak photangai thu a han thil ta a pasal tha chal khuma chuan in thom thriat chu chuailo pari thi atang khan zan tin kan hrialom ma se tu man kan phok thei tat lo mai kan boi pui rei to khop mai alo ti thoya satlina chuan in thil ton hi anamei lovania ma se tongklem de wangai don ani zan thum vel chu khwa hi kan en thlak angai don ani
lalin min rin hlel lo nan kho hi kan chu sananga khodai hnaya pukemo buk khon rem chang kan mu chuan ta chuan kan in kulanga zanreya kho kan lu chau thin dor ani a han ti chuan tuk thuan ei tur chuan an dak ta sang sanga tuk thuan ei khama chuan lalmola chuan kal khom le in lalpa chuan thu tha tak tak fuina thu a soi nu chuan kho chu an chu san ta diala kho tanga lalu tuk lawa chuan ommun an khor ta a kho chung min bir te po chuan chung pasal tha te chu aram noi hlataka aramu tura riak ngain an pasal tha te tel lawa kho chung him lo zia tharangin an lungai tlang hle mai lai lung khomi le sa te chuan an kho chu chu san mai an ril ruk to laya an boina singfel tura khodang mi hoi sen tak takin ma an ron la tur chu an lom viau mai ma se chutia an vai mai kho chu san le diak mai chu an lungai thar le hle to ani sat lina te ho po chuan pim phur taka kho chu en thazelin lalin chuan mit alabik riau maya acham thiat silo chuan lalmola chuan angai ati thatsia lo hle ani zanri ani kham chuan leng len hun om vela kho chu lu chawa tha an thiat awang chuan mei pui ain an ti ti lai hloma lo in kom sep to ang mai chuan in kom ngai tlang em main an ti ti a an zinga chuan rol tharlo tuk anum lo bok nen ram chu chanchin te tu soin an tui hle maya pasal tha chal khoma chuan kan khodin munin azir ta silova keini zong kan ram chu ngai ta mek lawani e kan silai kan toy hnum em rungot maya ram chu puin ain choka in chok angaya nuam lo takani local lo ula chuan kho hi chu san kan lo tum ril de meka kan boina kan chingfel thei ani chuan la umri po kan hnial lem lo kan lo tin lo fa ero chuan dam puilama ron pem ve dai mai kan du han ti chuan bidong po chuan an lo zom ve clear zan chu are ve sela kho chung lu lam chu an ngai tran ta a satlina chuan ma shroin amma anin mu khomna vengmor in top pera chuan thom nei ho lo chuan an thu thap mai thom nei ngam ani lo wang chuan hun chu kalmuang sot thian a riat nge a an tom na in nei to pa zan leng po ho chi in mi re to zire thom re zia te chu soin mutur om tak son thom chu han nei lui le de sak saka leng hon ar a khong ta khia boka satlina chuan in noyamo sum hun thim lai amo kan bel sel angai dona kan phim pur hle angai dona ni pakhat te ten kan chok anga a chok nung ber karon tang dona nia ti pa chuan ralina chu chok ma saber tur chuan han thila chuta lai lung pasal tha no pang ber reng lena chu chok tur chuan han thilya chutia indot sata an chu nu chuan satlina chuan a laber achangta zolbuk mol a thlen ma chuan an tol thet zela satlina zolbuk tur thleng trep ti chuan malam pen som nga zeta hla a chuan hei ha dap thoma heta satlina chuan atum chu thuldu haulo chuan zolbuk bul maya in pakhat sumhuna chuan alut ta sawa ma se an thom thre chuan malam khomor pantak te wang chuan tu ma chuan umzui an tum lem lo zanrei tak thlenga an nga nu po chuan thom danglam an thelowa an buklam pan chuan kho chu an so san le taria an chaul tuk lo nan ralveng in siamin an mutadiaka ralina le ngordol ralveng chuan tuk thuan turte siam pe diamin an thian te chu an kai tho ta hloma azan khatna an hlo chama wang chuan azan nina po chuan angai te chuan an ti dan masa ang tho chuan kho a chuan an lut le ta tham mai zan lai ar a khong tran tia chuan veng thanglam tang chuan veng lai lalmol lama chuan hei ha dap thom chu an hrileta a chu thom chuan lalin apan tlata wang chuan satlina te ho chuan lalin noi tang chuan thom ngai thla in an lo thir thap mai in chunga chuan thom engma omzui tak lawa chuan an ria buklam chup an panzui le maya azan thumna a chuan an ti dan thlakin zan tir tang chuan in kom kilama chuan an thu thap to in satlina chu lalin noi kil thim lai chuan a thutaran mai khua athim than tia chuan lailung mihring cheng te reng chu khar ki pang mak chuan tuma pon chuak mlovin an re thap mai zolbuk riak tlangwal te po
arol deuh hlira kalin zolbok chu an pan clear hloma an kho sak phung chu satlina chuan mak ati deuh wang chuan engemaw thil thup an pasal tha te point an soi du lo chu a om nge ni ti hria in hnuai tang chuan a chuak le futa lailung pasal tha chal khuma tomna lama chuan a pheita futa pasal tha chal khuma chuan thianpa in laka hian thup kan de ni hril che ka du thina ma se ka soi hre ema tuna chuan keima kher minron pan chan po hi in thup ka tum to bik love kanlal panu thi thang khan kanlal nu zia hi amak sot le maya achang chuan lalpan mel puwa achang chuan mihring ni si melmak tak te puthin kholaya thafal de piang thina no pang phei chuan an lau hle ani kan re thei hle to maya ma se kanlal pa hian khwa chho san lo shram tura min tau fo wang hian ti hian kan tur tlok mai ni han ti chuan lalnu ti boy tu chu hoi ho an ni nge yang eng poni se lalnu hi kan ne phot angai ni han tia ti chuan lalin hnoi lam chu an pandun ta a lalin hnoi an thlen chuan lailung lal lungai na chu athuk hle ni ti hriat tak mai chuan en tin chuan nge ka ti don che inun na hi kalamai tonem ni ka khwale tui kami le sate ka ti se om rei ta lua e ini na hi hriat chu alani thuai dona ka hum thei to hawlawang che ti in han rum ngala in chunglam thom chu angai nom san lo hle mai lalnu ni om tak chuan cher chaw hian min that ani vai chuan nang po hi himbi khawlawang kadu dan hian min taltir mai ro mi apa han ti chura lalpa chuan ka khomi le sate an himna turani phot chuan ka thimai turalom i thina tur le i thil ti theina atop don phot chuan ka thi turani han ti chuan lalnu chuan thum chur chuan i thi awang hian i khwale tuite hi an nom sadon tina ani hleinem min phat san lo ni la chuan heng hi i chunga a thleng lo tur ania ati lai chuan lalpa chuan nula mel thatak angin ka hma iron in lana i be se holovin ka phok ta chia huai ka zol ngai lova ka du heklo kanun na hian tur don poni sela huai zol ai chuan thi chu ka thlang jok thove ati chum ta mak mai chuti ani le i thianga ani mai lom idu anu thita che ati lai tak chuan lalnu mal puile dara chuan thalmo alut ngal sok maya lalnu chu tre thotin tunge ini phiang sen chule i thiang i thi khopang ti pa chuan a hliam na tilu tuk chu arak chul mai sat lina le chal khuma chu lalin chunga chuan an zong lut ngal sok boka laldo sang hne na chuan lalpa min ngai dam ro hliam ator lo chuan ne thei ani tat lawani sat lina chuan han ti zuya lalnu chuman betin an han phuar ngal soka lalpa chuan en hreom ti in lelam chu a hoi ngata lalnu a tre thata piang chuan amel vuta ma se anu pui chu alapa ngai lo ti a hriat na chuan tlem chuan angai chu ati thale dewa sat lina chuan tunge ini lal chung kwa meu ti boya mi pui mi mir tiral khel siam tu hi hriat kadoni ati lai chuan lalnu chuan sat lina mira tak chuan en kul maya sat lina chuan achip sama tham trok pa chuan imit phakar le doi manga min tina ta chu tumdu lo mai te ti pa chuan ake kunlop mai chu hoinu chuan i thi khopang kan ne lo cheni poin kami le saten an that thowang che ati khura pasal tha chal thanga chuan amhuya ben chil rop chung chuan i tong tamtama ma e hoi pitar ti pa chuan amala thalmuta ngur chu han kar sa maya chu pitar chuan kemin tinalova lalnu zok hi ani intina chu han ti zo zuwa chu vele lalpa chuan anu puilam chu a hoi ngal vuta ma se pasal tha chalkunga chuan khum aya pon phakha chu phi thlain lalpa mi chu atom sakta daya sat dina chuan ralina te ho chu ko khomin mi hoi sen mi pakwate chuan lalnu chu ma chonin sat lina chuan akut chu achem hriam set chuan a han zai thia ati sen far chu thlenga chuan do in midang ti sen te po chu tiang zel chuan an da sela mi hoi sen ti sen an lakim chuan lalnu lam chu pan puita tre tuarin engtia min ti nge in tum ti pa chuan alu chu han thinga zam vela chuan lalnu lu chu dombetin haunu na chuan aka chu han keu anghal zata satlina chuan chung mi hoi sen ti sen chu lalnu ka chuan a chung lu ta
achun bang klem te chu lalnu hliam a chuan a han ta ta thisen chu lalnu chuan a lem du mai silo wang chuan a chak suak theilo nan puanin an hup tamak mai chutia an ti ta ka wang chuan rei tak lulul chhuah theini hek lo le alem ta khul mai chu vele arak roin an lutuk kathidon thisen kha la chok ro ati tuar maya chu vele sat dina chuan khoyange inpuk om i soi du lawani poin ka jong chok thowang hringpa ta tina thi khwanun aphal reng hleinem kathat mang vek don cheu anti khum tuara chu hoi pitar chuan thisen kha la chok ro alati tuar mai satlina chuan thalmu chu phoin a hliama chuan thisen chu han tat bel sawa chuti lai chuan lalnu hmel chu chi sang ron in thlakin zoimong chuan lalnu hmel dik tak chu aron lang tanta ma se lalnu hmel chu adul dang hle a thisen atacham hle ani ti riat tak mai chuan avar pap maya chuti lai chuan terong songin thilrim che em le thang huru chuan lalin chu achu santa vo mai chutia boruak rim chiale up chur mai na kian san tak nu chuan lalpa mit an tuamna chu phelin lalnu hmel dang lap mai le muiro khir ram mai te chu lalpa chuan en tloka aliama te po chuan bol pu chuan dam doi te noin satlina chuan kathisen tul khan na atok trepang kan ram hoi pitar khan alo eilum man thel ani hi ma se nute kha chuanglum deuila se nute kha an chuanglum deula inte se thisen anei lo reng ani hi atita zung sunga thalmuin achunna le ada hliam atang po in thisen chuak turmu mal anei lo reng ani chu she in satina khan mi hoi sen ta thisen kha a in lui ti reng ani chumi jan chu an mu hi lo renga lalnu thi chhonga le treng chu room tri in har chuang silo chuan a room jan khwa chu ani tamaya hoi nena anin be chung kha are thokhat viau ani che kang chu karlawa khwa chuan awar man tamai renga satlina chuan pasal tha ten hena chuan kan hna kan la zo lowania voin chu ha chol photila nak tiklama kan rel thale mai zok donia han ti dap tapa sumi tuk jing chuan tuk dang anglo takin ni chu no angreng tak chuan an mu veta chutiani an mu tak thuta chuan ni in pho chu an du amin hunrei tak ni hmulo ti taka ni chuak om chun po aizo vektum ni om faran chuan chung tin mai chu le ka puya chuan an ther phap hloma tuk chuan ei kham po chuan ni chu angai regin anong hel reng maya satlina chuan lalnu chu butui hang le senute chu atul de renga chun laya ni awan lai zol tran ti a chuan ni chu tlemin han lumbel le dewa lalnu kut mora ti eng ron om tran chuan lai lung khom dan ashirani ti chu satlina chuan a retiam ta bu hop te siamin ti sen siam theichi a thiat ang chu han siam zung sunga lalnu chu abar mol zel chumi jan po chuan zandang anglo takin boruak athianga no pangte poin thom tlem chu an chu vengam ta ani atuk jing ni ron chuak se chu ni chuak pa ngai ani veta lailung khomi te loma chu avana sate lul em lalpa mi poin mitui akhapir sak helani chuta tang chuan lailung khwa chuan ni an muta ani ole khati zong kha nita sela pasal tha lian puya milo hlut sak thina tuna hian ziak tu lama tlemin harasatna a umdeu fangin kan ronzom lok theilova ama theyang berin ronzom kan tum fat ton ya